Ole Khalthang ru na kan lo kir le ta a in sawa in sipai ka ron buk le chewa in lo dam that nge ka be sei ka thlangber che ti khangai thak chhun zomang o kan ngai thak ma in khongai takin ka channel la subscribe lo te kha min lo subscribe sak torin kan som chewa tin subscribe to te po in a like te share te amin lo poizel torin khongai na kan ngen le pasadu ani omtei kapi in choi lain tlangwal pakhat dora thok tur kan hne na aron ve don ati chuan kalo phute uzoka keimanu zok chuan khoi lammi nge khoi kholam mi nge ni vele o alo ti vata kapi chuan khothlang lammi ani thule din hmunin azir lo wanga college jirzom theilowa khopuya omdu si arem rem thoka aizola in hamtang ve sham ani thu asoi chuan keima angchi ani chu kalo tiril ro vata kapi chuan zan in hian aron kalang karing voin lama in loi ti topin abung ruate boi puidon ani mel ati sara omte helai luni room thina hian lo omtiranga zan in chu chhona tur poimo ka nei loka chua lok ka ngai dona inu nen in lo ngak don nia ate zui sata chote kan ei kham fel no rei vak lawa chuan doorbell aron ri a kawa honga tlangwal mel fel tak lian thel thul chuan pima mo te in ani em zo thlamona ka nia alo tia e local ro oni e i chan chin kan lo soi me ka lom nui chung chuan kan ti a karil ru te chuan a chiat vak lo hi ka te zui sapa kapi chu kan awlang langa ru matang chuan ron chuaka e nang ma mo khoilo in chibaila ti chuan kanu po chuan alo chibai soka choina te ti fela ka buai zo chuan uzremianu chuan omte hei zo thamona hi arom tur te lo ko mu don nia ka kal photange karon hotlai lowang ti chuan sitting room a anin biak mol na an ti mol na kal san chuan chua zai relin a chuak zui vele ta a zo thamona chuan omte moi ming ron ti chuan kalamaron hoiwata a o te chu a parewin ngai no beire takzet o chuan nang engtinge ka kau ve don che kalau ti wata zo thamona ka nia e du dan tanin min kau don nia zak mel de lek chuan an tia karil ru chuan zak du bi reng su keipo mi khol ve ang tho kani e karil ru sapa local lai be kharon lala i room tura kalau hruayang che ti chuan lu ni room lui lam chu kapan puita a heta hian om ve nga in thlashong lo la thingpui te kan indon nia ka thiam ang chuan ti tlang nel chu ka tum ve a karin aya alo mel that phian awang chuan keipo ka lai ve reng mai a pian te la chu uzremi ai ma in a signal mel zok le ngala a thom novela phor chuak mola khoi ka lo khai puyang che ti chuan ka lo ban ve a thalak pakhat hi a bek thom no kara tang chuan aron tla chuak nola alavata ibial no thalak ani mo ka lo ti vata nui pa chuan ni mai lo ati maya thom novel kan khai fel zo chuan kan chuak le ta a kanui ro sitting room a tv alo ena zo thamona chu thu phein keiro thingpui lum tur chuan chaukalam kapan zui ngala kanu nen chuan an ti tia engemo an soya a fel mel reu ka ti khop mai a college jirzom theilo poi ati zia te soin kanu chuan hei omtei po ani lom alo ti ve a thingpui te inin chanchin engemo kan soi nu chuan dar kwa alo reng to a kapi leng po alo ho to a mutzai relin mani room lam theu kan pana kanu ero tui kan la lokange ti chuan chaukalam apana kanu ron mudve nu chuan khuma ka ti a kanu chuan a khongai thu te a soi luama keiro chuan khongai lam ai ma chuan engemo ti takin du reuna kalo nei tlat peka kanu ne na ti mol chung le chu zo thamona ngai to rau chung chuan kalo mu hil vele ta Zeremele sang te honeymoon mangpo ho zairelin sang te in atna zomle nge yangai si awangin Zeremia pon anu bia in deli lama chho turin anin buat sai veta a Zeremia Sunday zingani a deli kan pan ni tur ti shemap lovin zinga ka thowa exercise la turin
sang te mulai chu ka tho sana bich vela chuan mi an om pheu phewa exercise la ve te ho an ni tuipui kama chuan kan tlan vel papa ka dam lo khuma ka mut reng chunga ka thau zo ta chu ke je somsari pangalai mai ka lo ni tak awang chuan arang thei ang bera in lak fit chu ka duwa tuk danga karil ruwa om ngai reng lo chu chumi tuk chuan ka har ma box si nen karil ruwa om thut peka thlan tlan ne padar kar khatvel exercise ka lak nu chuan hotel lampanin ka let vele ta kong khar hong chung chuan hey tho har nu minente ka trong chu ka top chiang kher mai sang te khuma alo mu tur ka ngai chu alo om mi alo bathroom lam ka en vata alo om box si lo lalpa le a mobile ka call ngal a mobile chu lukham noya a om box si karil ruwan boy tak em pon a chuak ti donila ka ring si lo rang tak chuan keima zok chu ka tlan chuak le ngala bich lama min ron zom ve tura alo kal tak mielin ti chuan kan tlan kol papa ka au vel thul ma se ka mulo min chang tu om box si lo ruma ka let le a rei fe ka om nuwa po alo le tak si lo wang chuan hotel reception a kalin engkim chu ka vari pota anin cctv atanga an han check chuan zingkar ka chuan nu khan vai mi pa pani kan room alo lutin sang te chu an lo hruai chuak ti kan mu chu ka thinarim kher mai hotel manager zingkar duty pa chu ka vin ta tur maya I computer atang hian I malomi heng thil thleng zo zai hi kamitha CCTV kan en laia pakhatin pistola anung lama atin lai ka mu pheichon ka allo chau ani ber mai hotel manager chuan sir hunrei lo te ani zingkar ani boxia ka somar an omlo chu ran ni se ka in thiar loka ati chu ka thinrim lutuk chuan in thiar ngai mi ka rol po aring to kher mai security duty ko fatro ka ti vin tuara karil ro boy tak zet rang takin hotel security chu an kova chu tiang ommi engma alo mulo thule chu ti lai hun vel chu night duty nen anin thlak lai tak hun vel alo ni thu asoya manager chuan thinrim takin security pa chu hawin an bank choya engwanga kara ol siam nge inni ati vin tuara karil ro chuan an ma ni lam ringot ka boina chen filter ka tum chuan eng ti kong ma in kan ching fel don lo ti ka ria room lama katlan le wata manager pakhat ron kalbelin security pakhat nen min ron zui luta chuak ro in puina ka mo lo ka ti tuara manager chu ka check out du ngal thule lo ti fel ngal wat turin ka shil ngala karil ro rem ro ta haron om ma sabera rang takin rem ro ta ka phone ngala thil thleng engkim chu ka shil ngala karil ro chuan kan boina a fel 5 e don chawa ti chuan hotel room a chuan ka vei sik mai rem ro chuan engpo ni se helama ron chho photte hotela e room tur kalauti felanga kan ngai to don ne malak dan tur ati a sang te phone chu kan cheka call list vel kan ena kan check vel chuan chumi zinga ngai po chuan an pu chuan alo call le a anin call na chu alo in record lo mai engtia record nge ni ang thil thleng tur hi a hresa amin yang ti chuan ka ngai ton a boy ngei mai chuan in biak na chu kan ngai thla a an pu chuan chutia pasal kei min nei thu chu alo thinrim tak zet lo ni karin dan chuan an pu chuan alo ngai zong hle ani mel ama sang te ro chuan anin biak na atang chuan an pu chu ngai zong ve melin a om hran lo phone chu ka da a ka phun mol mula shep tak chuana khawang kha lo ni mo an puin join le wat tura alauti ka thinrim lutuk chu ka so bulbul ani ber mai eng po ni se mizoram lam chu hril lo photang remro ta hi thuron remro ta min thuron ang chuan delia chhowat ka tumta a tin an pu thil ti nge ani karing het ta bur bok an pu henaron bengun ka ti reng ani hria thiam na nga le lutuk po hi alo that lo hi ti chuan ka thom no chu lage sa ka no pop popa kam flight dar khat chuak tur chu kan selin dar som chuak tur jok chu ka kat le da zoka
sana ka en ha zingdariat che alo nia rang takin housekeeping le room service ka kowa ka thom no chu lot wat turin ka shila bilvel ti felin arang thei ang berin airport lam chu kapan vele ta kalkong atang chun hotel manager chu bia in Goa police ne na engkim lo report tur le thu thar hriat an nei ni chuan min hriat tir wat turin ka hril zui boka airport pana ka tlan zel lai chuan enge ka ti sual eng zo zai nge ka chunga thleng hi ti chuan chunglam mi chu zo na ka van nga tak em sangte sang lal rem sang lo lung phang so ka zong chuak nge nge yang che ti chuan ka phun mol mola cab driver chuan dar thlang atang chuan miron en le zau thina man mo tur chuan ka hril mol mola amala chuan min lo mel em le ngal sai to em chung le ril buai zet chuan airport lampan chuan kan tlan ta zela rem sang chuan zo thlamona chu dor bung ro red vel chu ko mu in api nu ma mo ni po alo om ve a mama uluk tak khan hrilla red an hriat thata engkim an hriat chian le nangma hadam vezel na turania i unau pa po man ni amiron phone a sangte a hna zom le to angai sia delhi lama an chho photanga delhi atangin ke chu a tul le kalo chho jok ang ka zirna te po ka chhun zom du le mai theiron tia ati sara rem sanga chuan nia helam zong lo hori lo ma se poilo boru ka ri e mai kapu adam that tho bok chuan alo ti ve pata numa moni chuan ani mama ti khan lo in hril ula kawa hong phenge voin chu veng chen oma nural ton le a thian te ho po lo len antum dewa chuwang chuan in lam kan lo wa boi pianga naktuk la ipu kan hun alo ni le to bok si nen ti khan zo thamona om to boka dorlam chu ikuta ni mai i unau pa po i lo om lo chu alom thua soi reng mai ti chuan a chu me le sa khai chun chung chuan dor a chu asan vele ta rem sang a chun zo thamona chu hril zom le mola a phone ron ring dara an ena zeremia ming lo lang chu anui saka bol lo vuak faina chu zo thamona pe pa chuan hello bro anti vata zeremia chuan thil om dan zong thil thlen dan zong chu aron hril taveka maro chu in lama engma a report ri lo turin a hril boka remruwa ta ka hrila hei delhi chho turin flight ka ngak meka remruwa ta ero tuma aizol lam lo han hril su ka ti zeta nangtal chu ka ti le dewa karon hril che aron ti a rem sang chon unau pa engima thale vek mayang chanjin ka lo ngai chang rengang ti chuan anin biak na an ti top vele ta a sang te delhi kan chho ni tur chu ka pe chiam lo ani a chan chu na duty le char ngai don si chu ti na ka lain ka jing tho zorin pu lo om mi lo bathroom a om box si lo chu eng ma chon ka trap ngal ringot ma se ka wak tia message alauda ka mu chon ka thoveng huaya a thushima min kai thove turania tia rilro phun mol pa chon ka in thiar zo chu beach lam ka hoi ka ngai ani abula omreng mai ka du delhi a chho a du ve po kalom nge mai a tel lo chon ka om thei don lo ka ngai veng mai a exer la lai tal ka mu ma na tia beach lam hoya ka din reng lai chuan kan pui miron phone thut mai jingkar kara chhodon meka ka tiril ruwa pasal nei ni mo ti chuan ka pasal nei chumin lom pui don mo ka ti na ka lai chuan ani lo zong suna koi zong suna ron soi ta dai mai karil ru chuan kan pu hian ka chunga hian ril ru diklo alo puru reng amiang ti ka ngai tu mek lai chuan doorbell aron ria room boy aniang a ti in kanin biak na chu ka top zui ngala breakfast min ron pedon aniang ka teril ruwa ma se sana ka ena alo la ma lutuk zorin pui ani nge yang teril ru chuan misual pa ti pa kan hong chu vai pa ni chu lo lutin pakhat chuan pistolin min tin ngala rang takin min zui ro ti chuan min in hak tir sok enge omzia ka ti chuan ngoi ring in min zui mai ro an ti nguta
pistola keng boxi chu ka hlau tak zet khur dar chuan ka zuya pona kan chuaka motora rang takin min lo tira an chong lo keipo ka chong lo zorin puya ka ngai tua kami tuya luang zoi zoya be se na be dong tak nen chuan minon mialin ti in nung lam ta chu ka hoya engma a silo anakina chuan private jeta min lu pui ta ka chuan engkim chu ka hrethiam ta engkim chu kan pu ti vek ani ti ka hreta ka thinarim tak zet Rahul Sharma lo ngai rengro ichak lo ngodang ti chuan ka phun sapa han talin han chang vak donila ka hne don si lo baka silai mintin reng box si nen aw chiam la arem box si lo ka hlau ve box si reilo te a Delhi kan thleng zuya kan pu farmhouse sa nge mai chuan min hruaya enge momin intira engma ka hrezui ta lo rem ruata chian pazremia thumin ron hril chuan min barak hai tak zet tunge ati tu ni anga engwange ni ang ti da chu ka ngai tua doctor din pui da chu ka ngai tua kai ruma ma se anila zela tang boxi engpo ni se lo thleng chho phot mai te se ti chuan airport a chuan kan company car kan pu kadila ka lo nga karana ka chian pa te chunga chuti mula har satna thleng chu hriat thiam har ka ti tak zet dar som ron chuak ani sia alo thleng tong a tia karing kalo fan yak lai chuan airport pona chuan ka chian pa zremi van doya chu aron lang ta lol mai ka mu chu ka lom rualin ka van lain atak em an nu pa hlim taka honeymoon mangtura kolkata airport a kanin thla lai te chu ka mi thla alo langa ka leinat lutuk kha hun zo zai kha sheomin an mang liam to an hlim ve don chawa ka ngai to na ding lutuk chu kabula ron thleng chu ka mit tui te po atla hial ani ro chuan thian pa khati zong ni love ka hria lom min leinat ti chu ma se sang te kan zon fatangai ati ngal vuta ala ges lian tak chu ka kara chuan da lutin kan hotel lampan chuan kan tlan tanal nala hausavia we ti lo chuan Delhi avoi khat kalna ani baka phailam hi alakal ngai lowa tuna gowa honeymoon mang turan kal kha avoi khat kalna ani mani na du neya du dan na thei an ni boka azin chuak zong hian a lem lo kan hotel kan thlendona Emes Hospital lo lang utchu a thlir dawa chian pa kalem chan lai khan he hospital a hian kanuin minon hruai man tre pasin ati chu ngai tu na muk lai chon kan han nui le ria kan hotel kan thlenga room boy ka ko ngal wata a room tura kaloti felsa chon inda lutin kan han thuwang wanga kan senior manager engkim ka hril sa vek to awang chuan zeremia boy pui top tur chuan ka in pe top ani room kan lut chu kan thuwang wang bekte foreign in bual atuma sangte mobile ron phor lol maya sangte in a mobile akeng lo ni mo kativata akeng lowa chu chuani buai thak na pakhat chu atia mase tukina call lisvel ka cheka heta athona anpunen anin benu nung bera anin biang na po alawirin kot nge asin atia khoi mo kalo ngai tha kalo tivata phone an hong chu a phudeu zok mai ente hei message anitlat kan share chu Delhi Satarpur Enclave DLF Farmhouse House number 11 ti chu lawin ziak kal mai le ti chuan ka chal ka dom wanga chian pazremia chuan enge chian pa he mun hi hre to mi helai hian nge chu ne anga tero aron ti ha a chuta ama vek chuan kan an pu hi atik tak chuan karing hlel dewa ati zui ha boka ma se ka chang lem lo eng po ni se chian pa ruma hian lo photte ka lo kir le thuayang ka rei lawang ti chuan ka chua sana sangdei thona Lakshmi parlor kan hotel mi chu ka pan ngala vai ho hlir an ni boka eng ma shelo ang deuh chuan be boy hi ka petlang thei mi alawa eng tinge lo ki le don le voin chu service ti ka du khop mai a kan ti vela manager pakhat jok chuan kan pu khana bia a voin hin alo ki le hun tur ati kha chu ania alo tia manager pakhat jok ro chuan
ma se Sunday ani sia Mizoram atang chuan local arem lo po ani mai thei alo ti ve thunga in nei le honeymoon lam chu an ni lam chuan an hriat mel lowa ka hriat ta ka chuan ka huang tau ta sota mandeu khan an pu farmhouse sang te nen kan in hriat ma in an pu birthday lom tura Chhatarpur enclave an kal vek to ti ka hriat awang chuan sang te address ron thon nen chuan ka me bel deuh ngal ta topa chuta in pu hian Chhatarpura a farmhouse kha alaneem kan tile te a o lanaye an lo tivata in pu hi chu a house samai sia in tan po noya tho chu anuam ngutang chu kan tile a manager pakhat jok chuan nia anuam ani mai ba ka tun lai phe chu farmhouse lama khuwa aluma wang hian a om deuh chata alo tile wata khoilai tak khunge Chhatarpur enclave top nge DLF farmhouse kan tile a pakhat jok chuan DLF farmhouse house number 11 alo tile wata karil ru chuan kanui ver mai pakhat jok ro chuan customer alo bethung ka phone bia anga omder chuan ka hriat du ka hriat ta ka chuan be boilo ke le huna service ti turin ka local leang ti chuan man moril ru tak chuan ka chuak le ta ngala anta chuan hotel manager ka ni ve wangin minza ve shim boka ka zona ka han chang thadu lo chau te se karil ru chuan ka chapo chuak zui khop mai zirmia room chu kapan ngala Chhatarpur omna lam chu map atang po in kan thre thei mai dona an pu ngei ani kan ring het tabur boka ma se kan pahni ringot chuan che chuat chi ani lawang room kalut chu engtin nge niang thian pa alo ti wata ka hreto sangtei rubo tu hi chu an pu ngei ani ka ti chu ameng pho khop mai aring chia lo na in aring hlel ve deuh tho boxi maro chu engkim ka thilfin fi azong zong ka hril no chuan a oi ve ta a mak atingei mai ani po in ma se ni aliamanga zan ani mayanga mak te angai tu aboi ringot man kan ni lo kan che chuangai karil ruwa chuan zareta alo lang thuta ani hi Delhi omna rei to ani a police mail hriat alo nei nge yang ti chuan kan phone ngala a thian param engale a thian tho vai vikia Delhi police changlai ve an om thu alo soi chu kalom kher mai engkim chu kan hril zunga an number anayem biak pop dan an omem ti te kan zo zunga vikia jok po ni zana kan ina abial noron len puya zu kan in he kalom alo ti sar thian pa zu soya hun lo bevat ro he har san hei zan in lala hian kan sut ke na ngai ti chuan ka tur seka ani po in hrethiam takin a thian te pahni police te chu bia in ani po kar lawa kan hotel aron thleng phei ve zui ngala Jeremiah nen kan in mel hriat tir zunga tlai lamdar nga alo ni to a thian te pahni police te chu an bele vata an ni po rei lo te a an ron thleng zui vele bok police te bula chuan engkim kan lo hril zunga Jeremiah ero avei sek to mai engkim kan soifel nu chuan farmhouse Chhatarpur DLF lampan chuan kan chuak ta engpo ni se ke ni ho hi kan mel a hriat lutuk ti chuan mui mullem invuang kan tia leitur kan hanzong kual leria ram enga ero vaya an sa emawang chuan kan votir ve lem lo karil ru chuan mani loka anin nei kan loma tuna heti angdin hmuna hian an ding le si an van khoi thak tak em ti chuan ka khoi na chu are theilo ani ber mai sang teila engtin nge a omang tu ma wak chu kanin belo kan ngoi renga kan ngai tuana amuk tlang ani traffic lo jam le thin te chuan lung avati jing tak em thinarim et mai man mo hlei thei si lo chuan sang te pu ber farmhouse lam pan chuan kan kal ta zela sang te ka har le chu farmhouse sa tho chuan kalo la oma kan i deuh bur mai kan pu lo thlen ma chuan min venga kan pu lo thlen ta ka chuan min veng zui nge zui lo po ka hreto lo an kal suak ta kan pu ka mu chu ka saphat mai sar engwang heng zong hi ti nge ni min hril ro ka ti ngal khuya ka ti chani hredu mo
pasali nei sia ilo kir to lawang ti hi ka hlau e masin amit meng chu ka ten tak zet khak na zung zam vel zong zong nen chuan ngai no be na pakhat ma om lo chuan min mela kan po hi vai palian tak mel po tha tak tam tak tan chuan e na tur om lo ani a hausa ina du du alei thei tiang vel ani ka ten nge mai khang hun chung ka tholai khan engtin ma min ngai zong ti tur anga a om ka shelo tun trum ka hon voi khatna ani awang ani yang min kol ve zau zau ka lo tia tiang ril ruten om lu tuk hi ka chunga alo puring mo ente sar ichiang chiamo tunge kan hi ti hi amit taka chuan zamna tel hau lo chuan kamel rana tunge kan yang tunge ka hmanga yang ti chu ka thu ve kan e ka ti chu a cigarette pa khului lui chung chuan anui huwa huwa bebo mai bebo engma thiam nei lawin kan parla rai ron thoka leina takalo tuam hlom chein engkim kan thiam tir cha tuna heti mai hian ente sar lokir lo ka tum reng reng lo thate te a ka dor lo chuan thil thalo zok a thleng palang ti ka hlawa wang chuan ka in ti tlom der vela lokir lo itum lo lokir itum ma se khai pasal nen khan mo at teu lo nahi ti chuan ka sama aron tham tawak mai nang hi kata tur chawini hi bebo ti chuan a khabe mulvel te chuan min nul vel thuaka a palian si kei mei che om nem ve tak tan chuan thiam taka ka dor lo chuan chadonin ka shelo chuti rolin ka tong trai mol mola jeremy local ro minon chan chuak ro ka ti mol keima lam ringot ka in ngai tu chuan azia ma se zorin puya ka ngai tu ero chuan kalunga chhezel kan pu chuan ta hian kan cheng dun to anga kan pui ni ang ti na ni chu I hriamo ka bengbula aron ti su a ka thoi pick up to building la chu farmhouse ni in a khat si out of vakila tun min chan du angem thren om te chu poisa in lo tham vek to angem ti la hriat an box si lo a phui box si ka vamang ang tak em a tira ka por angot kha chuan ka om reng theilo launa chuan ka tirila min mana ka khuru le der china a hlim mel le nel om taka dora aron kalbak ka mungai box si lo zorin puya hil hailo tuktur mol chu kalainat kan hlim ve don chawa engwang te sep nge ti chuan ka ngai to ka phone la ka keng si lo zuno dom chung chuan tukvera adak renga a mobile chu la in rang takin keima mobile a chuan Chhatarpur enclave Delhi DLF farmhouse house number 11 ti chu ka sen vata ka delete le ngal vata ama zorin puya number kalau chin chi alo wang khan keima number a ka thon ta ni ol samte amin kalbo son thei iring reng ami I contact po la zo lawa ka du chuan police ne na ka report thei che ti isha MT chuan aron hoileta ka message thon man lau chuan min ti kon feel le so kabula chuan ron thuin ka ta ini to don thero bebo mai bebo aron ti su a ente sar ka pasal hi eng mi nge ti isha lawa mi min ron zong chuak nge yang lo ngai reng ro ka ti ve khera ente helai farmhouse thleng hi chuan tu Mizo ma an local lawang naktuka in hi kan chei mo yanga engkim bo sein kan upui ni to ang Lakshmi beauty parlor nei tunu ni turin a mel chu ka ten ngoi karil ro chuan zorin pui ka phone kha en vatte ka tiril ro mola ole khati zong khalo ni le phot sila in zawai chunga kalom ewa chuan hi ka ngen du chu enge mo hei phun sual khak sual zeu hi alo om le thi na kha I milo hre thiam sham don nia I chuan in comment te khan ka soi to ang khan min ti lim thin lu to ka chiar pa hian kanoi ver zela eng ti kong zong po khan in comment du dan khan zalen na in nei ti kha min lo hriat sak ola chuan meron comment sak le zel torin ka som chewa chuan share mol kha poimo mo min lo share zel don bok ne o chuan in zawai chunga kalom ewa ngai nom ti dewa lo ngai thale turin in zawai in du sakna ka hlan chewa ka thlangber vek cheu in zawai chunga kalom